Yanki le Fengin le Daze Mountain disciple an mu hau zong zong te chu Daze Mountain ko chua chuan an lo oma an mazo na Daze Mountain der noi chu an lo thira Yanki chu pen ma in an ma a chuan a thil ti theina mang chuan tlang dar vek to chu a ti tha a chevel khodur khup te chu lo tha in a ma a Daze Mountain ang chia khan a lo chuak le to a an hlimin an lom tlang hlom em a Heavenly Palace a chuan Fengin le Fuchen chuan Yanki puina tur thil chu an lo zong meka an mu thei re si lawa Fengin chuan le khazial kha abawani ti amu chuan khonge ti in a zot vata mase a zopa chuan a sha lo thu chu a lo soya chutia thilvel an pai dar noi chu no pang pakhat chu mun le khabu vel en kol tur chuan ron lutin a ron mu a tinge hetia ngai ti to vate u a ron ti a ron ang chia ma se Fengin a mu chuan azam le hle a ani la chuan chu muna le kha hlui chen khat chu a om lawa tunge la a ti chuan a soidu lo wangin ti tur ka neya ka kalmayang ti in tlan chwa chu atuma ma se Fuchen chuan vamanin Fengin chuan lekha la tu i soilo chuan he mun hi ka hal vekang a ti tak mewa chuan a phal lo chu ka soyang a ti ta a ti chuan chung lekha te la tu chu changkui ani thu chu a soita a changkui hi Yanki veng tu pa kha ani pona changkui lekha ne nakal chu Fengin chuan va kaudingin a thil ken chu alak sak nga la a han ena a ne na chuan ka thil zon te hi lo labau turin tunge ti che Yanki ani em ati a nge ama pui theina tur thil in sha chhuak to zok enge kalaka inzep ati a chandu lo wang chuan min chang ro ti in a zot le ani chuan an mu to thu le ma se chu thil osam takani lo thu asoya Divine Lord a chat le nan chuan Primal Spirit Pool zon mu a ta chuan a mangai ber ain hlan ngai do na ni chu nangma hi inisi a chu hmuna chuan I Phoenix Immortal Essence hi I hlan ngai do na ni ati a tupo in Divine Lord hi chale se kan ti ma se nangma in na itor hi kan phalwik si lawa ama du dan po ani lawani ati chuan ole ka sha du ka she to e ti in le khazia chu peletin akal nga la Yanki chu awa mu a ani chuan enge ni ta diklawa omem ni alo ti chuan Fengin chuan keile Daze Mountain chan himnan inun na hiali hlana tuna nangin idam le thainan ka Phoenix Immortal Essence imamo a chu kei chuan ka phalasin tinge kalaka zepi nei ati chuan ani chuan a thathu chu alo shela Fengin ne ro chuan Primal Spirit ne na chuan engtiare nge hunala nei azota soyatun chu Yanki chuan alo khapwat ma se Fengin chuan soita che tia avin ta ka chuan a soile tange nge a thlathum aya tam anei to lo thu a soi chuan an ring ru chu a ha mel hlom hle a Lady Hong Chau kharon kalin an ma a chuan ron ching chi a an hne na chuan tuna thil thleng te hi ka thiam lo tam taka oma chu wang chuan pui theina ka nei chewani chuan ka thei top ka chwa do na ni ti in Phoenix Immortal Essence Care ama ti dam nan chuan a ngai lo thu le thil pakhat ama chan theina tur ala omani ti soin chu thil chu Divine Realm thuruk ni in an laka ain thiam lo ema wang chuan shim na hial tok don po ni se kapom thlapang ti in a soita a chu thil chu lak osam takero ani lawa nine abus hial an hon angai tur thu te asoya chutianga soinu chuan Fengin chuan engma soi se set lo chuan chu thil lak ngei tum chuan weak water lampan chuan akal nga la Yanki chuan azui ve ngal weak water mun chu an va thlenga chu mun veng tu sipai te chuan chu muna matrix chu achak to lo thu le divine energy po an sa thu chu lo report in an sipai tam tak te point an twar thu an lo shila Fengin ne ro chuan ta hian min lo ngak don nya ti in kalmai chu atuma Yanki chuan handan chu atum ve na sa a Fengin chuan Phoenix Essence emo Open Realm Crystal manga kan ti dam che angai a khoi mo zo zok I thana ngai ti in
itan risk kala ka nga yani ti in kalrui chu atuma ma se fu chen le primus war spirit khalo thlengin an lo danga yan ki chuan kalsu tuna phei chuan weak water puk le nine abuse helte hi atwam tu apan ema achhiani chuan khovela nine abuse kan honga ni ringu tu na ti in lol oigo ne na until chui nine abuse an ven theina turpo ma kan son ve zela chuwang chuan khonga in thil chu lo ti lo la min ngai chang ve phot ro ati a thlathum kan la neya hunala omalom ati le chuan fengin po chuan a ril ru chu thlakin ole tuna chuan katum ri lawang alo ti ve thei tabok fengin le yan ki te chu daze mountain a thatto ta ka chuan a ma a anom na chin forbidden valley a khan ankal duna nuaman ti hle a yan ki chuan fengin hne na chuan fu chen hne na primus war spirit zu lo in pui tura i shilwanga ni mo tianga kan pahni in kan nom thei pha ati a ani chuan changlem lo chuan malam apan ta zela anin chung chu awa thlenga ahma ang che ani hi ati a fengin chuan an pahnia ei tur le in tur te chu alo ba sai hi alo ni dokan chu an han ke la fengin chuan isha em ahma khan eile in idu ve thei em kha idu du eya turin ka ti thin che ani kha hei tu na po idu du hi e chewang che ati a yan ki po chuan a thil chhop te chu han soi velin a perbro som zu siam nge ya han in le thei chu tuya ti thu chu a shela fengin chuan in chung lai te chu a han ti thim dewa an ma a chuan papet show na tur hi alo oma he thil hi mishing te khwa changa ka mu anya a mu nom ve lu tukanya enro ati a an pani chuan an ena yan ki po chuan azu chu a han in ve zela rewak lo nuwa chuan a mu chu a chhuaka an thil in wang kha ani nge yang fengin chu kawin zuwa hian telina yemni ati a ani chuan a thil in chu thil danga ni thule hun danga kan in dun don nya perbro somzu chu a han ti a nine abusa kan kal nge nge yanga yani itan khale chen ilo be to a tuna chuan kakuta da ro ati a yan ki po chuan a mu pherwai to a fengin chu kal lo tur chuan ati a ma se ama chu a chathla zui tange nge fengin le fu chen te chu underworld a chuan an lo kala fu chen chuan ka thei to pin primus war spirit kha kalo buma engi heta hian kan ti do na ti in han zo ta fengin chuan juyan khan kumtam tak liam ta chang to khan nine abus chung changa lo she to a chuwang chuan kan thil zuna hian min pui thei em em ang ti in atawar lam chu awa pana an va thlen chuan ahma a juyan tawar ti lawin ziak thing kha alo om to law wishbel tawar ti in lawin thlak da ya fengin po chuan makati hle a chutia tawar an lut chu chilip stone khan ron mu in engin lo ti don alo ti a anwal mel hle le ngal fengin chuan juyan kan mu anga yani yan ki chung changa zo tur kan nei ani ti in han shila ani chuan om lo thu lo changin a om dan chu a ma ang kha ani lo ti sha in fengin chuan juyan chunga engi mo athlengem ni ti in zo ta a to pa chuan chilip stone chuan juyan let le chan te chu a han shila a inner court chan ve nine abu sa om chuan a barrier chu a duangin ati tha thei to lawa chu wangin ego in a kol juyan inner court chan ve chu kal alo ni a ego shat na zong po anore na chan chu chuti a omani ti a sha chuan thil engemaw ama chan nan ati a hlo wanga lo ni chunga shat nu chuan fengin chuan juyan chu kapuya nga yani ti in han soya chilip stone po chuan alo pom ve hle ma se fengin chuan lelego puina kan ma mo do na ni ati a ma se ani chuan juyan hne na ka intiam to a ego chu kan shil thei lawang alo ti a ma se fengin chuan ego chuan chutia juyan omani ti a sha chuan nakina ain ngai dam le to ngai lawang ti in a shila chilip stone po chuan arem ti ve le tange nge lelego po chuan alal in a chang chuan amazo na tawar chu athira tinge kalung hi a len tlat le ti in a ril ru chuan a in ngai to neu newa chuti lain fengin chu abula chuan lo kalin a hne na chuan i khwa har chan i shedu em ka shilang che ti in ama a lel ego le juyan te una chan chin a sha te kha a shela a hne na chuan
kung tam tak liam ta akhan phir unau pahnih hi an oma an pahnia chuan ni na sak tak chel ve ve an ni a an ram ven him nan ni vil lel chu an hne anga ya ma se anin be lai tak chuan pakhat zawk juyan zawk chu di vil lel an hne theinan a unau pa a chan him theinan chuan a in pe a inner core chu a ke pha a ke khing le lam chu nan abu sa omin a le lame ro chu a unau pa chuan a zong mu a ti dan ngai to in a taksa chu mang changka yin an pahnih chuan taksa pakhat chu an hmang dun ta ani a ti a lele go hne na chuan sha chwa in a yem a ti chuan ani chuan I thu soi chu alung chha thlak le mai ma se katan omzia nei lowe ikal thei tuang alo ti chuan chi livestone kharun kalin an hne na chuan thil thleng ka mu ang che u ti in ama chu dar thlalanga chuan in ti changin an hma a chuan joyanan ego shot na alak bo lai kha arun ti langa a to pa chuan ego chuan a hre chhuak thei ta bok an pathum chuan thil hi lo soi hoin nine abuse barrier chu a chak to lo awangin osam takin an lu thei nge yanga ma se a chhiat pal hlo chuan kharle na tur thil kan ma mu ani ti in fengin chuan joyan khan a hre yang ati a lele go po chuan a hria anga ti in a notebook a kol chu a han phora fengin chuan a han ena alo om nge ya nine abuse kharle theina tur chu ma se real god divine essence hi alo nga ya ni yan ki chu omnan ma se ani chuan a theilawang an ti a chuti lai tak chuan primal spirit khan fuchen kharun umin aron in haupuya an hnunga chuan yan ki chuan ron zuin fengin hne na chuan ale peka chuan ti dan dang in zong to don nya ka primal spirit hian osam takin min kai tho theya ati a fengin chuan a hne na chuan nai na bu sa chuan yan ki po atan thu nen an pui ngai thu te chu asoya tuna chuan keima chau ka nilawa a han ti a yan ki po chuan ni e lel e go wan a pui don chati ka sia a chu wang chuan ka ti top thei to lo cheu ti ka sia chu wang chuan nangma ni chawa risk la lawin kan vai hian kan chang hawanga risk chu kan na ang alo ti a ti chuan an pali chuan an rel chen ta a an ma a thil lo lang mang chuan yan ki chuan thil soin mana chuan ren pathum te hi an nom ho vek china ma se eng thile mowangin a chension an ni a ti thu te soin demon realm fairy realm le underworld realm te chinan ni a an pathum chang ho chuan nine abuse chu an khar le thei ani ti chu a shila ti chuan lel ego chuan ani chuan apui thei ngei tur thu soin abak zong chu demon le fairy realm mi te kuta ain ngate alo ti a demon realm chu lo langin a jui chu aladam chan lo wang chuan alo in cultivate ve meka abula chuan lin mo chuan alo veng reng bok a jui chuan ve na ngai lo thu chu shelma se ani chuan akal son don lo thu chu alo soya a jui chuan atana she omber chu yan shuangin arun mule tamya lo ani thu chu asoya chuti mek la chuan demon lord chen khat te chu ron lutin hola chuan a jui chu an ron chwa chala an lel ni atlen lo thu le an mi le sa po ni lo fairy hne na amei pakhat a pe a ti in demon emperor ni tlaki ni lo an lo ti a lin mo chuan a jui chu iladam chang si lawa an ni hi chu ka kuta da ro ti ma se ani chuan lo du lo keima wanga lo ka lan ni a keima nge in ka ching felang alo ti ve tlata pen ma in lal ka ni a ka du du hne na ka mei chu ka pe angam chuan min be ro u a han ti a hu ho chuan an ron be ya ani po chuan alo be le ta ma se an tam hne em wang chuan anung lama changa an khoi tur chu yan shuang chuan a ron puya chutia yan shuang a ron lang chu a jui po a hlim hle a yan shuang chuan demon lord ma a chuan tiang hian mo in lal in lo ti ngam ti in thu chu a ron soya an ni la chuan pon lam mi lawin ro su fairy le ngal an lo ti a yan shuang la chuan zam du mya lawin an hne na chuan pon lam mi in rolin du lawa ma se ti in akuta chuan scroll hi adoi chhuaka an hne na chuan he thil hi indemon emperor ne na kanin ne na kon che kani hi ati a indemon queen kani to a yang ro u ati chuan an ni ho chuan an lo pom ho lo an be ta thawa yan shuang chuan lo dang ve zela a jui ne na chuan miron puidon lobem ni ding reng lo khan ati chuan a jui chuan
Done kadimon queen ti ina pui ve nga la an pahnih tangdun chuan an han bei tak tak mai chu an hnelo na sa hle a topa chuan an tlawm ta bawk a jui hma a chuan thing thi in a laka an rin om tur thu chu an tiam ta bawka ma se le lam hoya an nom lai tak chuan chung zinga mi chuan a lo bei le thuta ma se fengin le yan ki te lo thlengin an ni chuan an ron da thanga la a jui chuan an hma a chuan tun china khatyang khan om to suang che u ti in ka thu in so mangem a ti chuan an ni chuan o wan lo ti a chutiang bokin dimon queen thu po hi in zom turani a ti le a an ni po chuan o le an lo ti le a yan swang la chu a lo lai dewa fengin le yan ki te po chu an lo in ena an noi suk mai an pali chuan dokan lo ki lin a jui chuan keima min lo kan don wanga lo kalin ni emokatia thil in ho du wang lek mo lo ti in yan ki chuan apoi mo alom alo ti ve a ma se a jui chuan pe in heng te chu a holo tuk tuna chuan ka du ber ka nei to a ti in yan swang chu a ina ani la chu alo hoi son da ya yan swang chuan ti tur ka nei ya ka kal ma sa ange a ti chuan a jui chuan lo chel vatin ngoi lok te ama a kanin nei na tur kon chakiron phor kha kanin nei tak tak do nem a ti chuan yan swang chuan alemani kha boy nei tok ti ka shat khan ka phwa chop ta palom ti in han pe a engma in ziak lo scroll hi alo ni a yan swang chuan tunge nang angte nei du re re angche ati a kakalania ti pa chuan akal ngal dai a jui po chuan zui ve ngalin yan ki po chuan an pe par han en chu alo bleng vek tak taka yan swang kal chu a jui chuan vati dingin a ne na chuan I ti der mai mai thei lawang khatyang midang ma a le ngal ati chuan thil engi musoin a topa chuan a jui chuan khonga in min nei ro nang lo chu kadam chung hun man poi tur du ka nei lo ati a yan swang po chu lo nu yin a jui chuan ani chuan tikhan ka som na che ipom anga ka ngai do na nia ti in lom takanui chung chuan a han pom kang vela yan swang la chuan du tok te kapomi po ka ti lo kha ati a ma se an hlim dun hle in kwa reng chung chuan muang changin anin fo pa ma se tu emo in ahem aron ti ta ka chuan an top rang kher mai an han hoi chu yan ki lek lo ni in abula fengin po lo omin alo noi vur vura a jui chuan nang ni lek mo tinge mi ron ti boy ati a yan swang la chu zakti sha takin atnunga alo ding da ya yan ki chuan nang po in human real ma min ti boy na sat thei em kha ti in fengin chu ka in an kal ta da ya a jui po chuan loading ro ichak don law ti in a zui ve ta buk an pali chuan tlanga hian ni tlatur hi an lo ena fengin chuan nakina engkim kan chin fel zo huna chuan hetyang hian kan hun nuam takin kan mang ve thei to ang ni tlatur ente ro sur te a han ti a yan ki chuan an plan chu a hlotlin nge yanga yani ti in tuna chuan heavenly emperor sil chia kan ma mo to ani ti in a han soi chuan fengin chuan master kan dil theima na ati a chuti ralin hwa shu omna an la sha lo wangin demi ko ta lo om to an rin wang chuan film khorangai zia te chu an soya ti chuan ni ta tur moi tak chu an en ho ta bok nain abusa po chuan juyan chuan thei to palo chwa ve zela bi bole dragon lord te khan an lo pui ve boka di vilal chuan du tok turin le omzia om lo thu chu alo shila ma se asoi anga om chu an tum lo hle hwa shu po chu lo la in cultivating mitam tak nun na alo la meka anwaya mi chuan hetia nga renga ni chuan a chak nge rin thu chu alo shil chuan hwa shu la chuan lan feng phuba kala don alo la tifana fengin te pali po chuan utong thingbula chuan a master chu an lo mu a ani la chuan indu chu han soi ta che u alo ti a fengin chuan heavenly emperor seal kan ho du ani ati chuan master chuan a chana lo zota yan ki chuan soin nine abuse kharlen theina turani thu chu a soya tha alo di hle a ma se boina chu akuta chuan sil chu a to lawa an hne na chuan sil nei tur chuan heavenly emperor in ni angai don ani ati chuan fengin chuan ani chuan kaninge yang alo ti a
Heavenly Palace sa chuan lo omin yan ki le yan shrang te chuan an plan te chu an lo soidu na arukin a jui chuan asipai te an mamo thu takin alo lu ruk pui do na ni chu hmuna chuan Heavenly Emperor chel tu tur thlan ani do na putar pakhat hi ron lang hlolin chu putar chu Milky Way a center ni in ani po chuan ni na chu chel alo tum ve hi alo ni a master chuan in elna atel tur te chu ron pen ma ru ati chuan mi pali chuan chu Heavenly Emperor ni na chu anin chu do na ni fengin telin master chuan anin ti siak na chungchang te soin dik tak ka ti tur chuan alo cha a anma atawara chuan an thil ti tur chuan alo ngak do na ni ti chuan in ti siak na chu chanin fairy lord te chuan tawar chu an pan ve a fengin po chu alo kal ve bok yan ki le yan shrang te chuan an ngai twa hle maya chu mai ba ka devil ho te an lo che thar ema wang chuan an ngai chu a thawak lo hle an rin dan chuan atel zinga mi kha wa shu chuan ati dang lamin an lem a ron changa ni te an ringa ngai dan an siam thiam lo hle a yan shrang chuan kan va pui do nem ni ati chuan chutia an che ani chuan an hmel ma ten an sha chua a hlo om wang chuan alo rem ti lova fengin kuta chuan anin ngat top mai ani nine tower chunga chuan an lo lut fel to a fengin chuan devil army te an la ron lan lo dana kan singa hian tu emo ber hi devil an ni ti na aniang ti in a han ngai to a putar khan ole karin dan che ani e he tower chunga hian khovel dang hlakalo om tak tak e ati a an ma eng om chu an en chapa chu Heavenly che gate ni in ti sang na pal tlang tur chuan chu an ti ma sak angai do na ni putar vek chuan Heavenly che gate ta chuan alut lo turan lut ani chuan shemna an tok do na ni ti in a shil sa a tunge lut ma sa don le ati chuan anin ngai to vong vonga fengin chuan keile yuja ji hi kan lut ma sa ang a han ti a arin hleu dewani a amala chuan ke chu ahnunga kalau kalang senior te han kal masa ula alo ti chuan fengin chuan tinge kan sha lo tur thil thup in a yem ni ati ta ka chuan ole isoi ang chuan ka kal masa ang ati tange nge a an pani chuan an kala eng chunga chuan an han lut chu mun dang dai hi lo ni in thingkung ro vek hi alo oma chu Heavenly che gate chu alo ni fengin su engma boina omlowin akal tlang ngal maya ma se akal puipa kal tlang han tum ve chu chek chuan a run deng ta chiam maya ma se fairy power a in dan na alo hmana wang chuan ama chu divi in thup chu ani lo ti chu asia a Milky Way putar po lo thleng ve che in chu pa chu i thil ti hi adik lawa shemna I mu bokang ti in a thon ho nga la fengin chuan lom thu chu soin malam chu apan ta nga la mun pakhat hi wa thlengin chhum hian alo bo na sa hle a akal na nga ya hlir hian nakal zela ma se malam a han pan chuan kuingi yan akauri hi asheta tlat maya chulam pana akal chu abau da ya alo lan le chuan ama a water condensing base ani lai ang khan lo omin daze mountain hola khan kuingi hian lo shwa hi alo ni avalu chu daze mountain mi te a brother te le gojin te kha lo om vekin an lo loma ane na chuan thil pe kan tuma chu gojin chuan ama churun fakpa in an brother kuta changala in ama chuan pe ka tuma ma se fengin chuan chutiang thil han thleng chu a thama ma ani ka ngai tuan in ni ti ka shalom om hlen chak le ma ila ti tur ka hlen ngei ngai om si a ti in chu ngai to na chang chuan a chhuaka chumin a bo hmuna khan alo om le to ama a chuan fairy lord pakhat hi lo omin ani chuan fengin utong island mi ini ti ka sha e ati a fengin chuan nang tu ngei ni a han ti chuan a in me sha ti ra chu fairy lord chu mi doi vai lama thiam tak ni in anin ti siak na a chuan an thil mu te kha ama ti hi alo ni a chunga han shil zo chuan fengin chuan afia na apal tlang theya Heavenly Emperor ani thei ti alo shila ti chuan fengin hne na chuan engtia kha thil kha alemani ti siange ani ti chu azota ani chuan thil thleng ti kha duain achama ma ani ti in an thil pek ringot te kha thleng lo tur ani thule an brother te chuan dik taka thil an ti chen thu te chu soin gojin po chuan an brother te chu aza em ema
an kuta changin engma soi lawin thil alangot don lo ti asia chu a soi chhuaka soi zelin daze mountain ama a achiat khan ama thiam lo tam taka oma chu wang chuan khatyang thil ka thleng non le thei to lawani ren pathum te chunga hian thleng turin ka phal to lawani ati meu chuan chu ferry lo ril ru chu a hne hle a fengin su lompuin tuna chuan heavenly emperor ni na ichelanga iril ruput mang hi thla khau suang che ti in ikal thei tuang ti in a shela chuti lain Milky Way putar kha anzinga telve pa kha na lo thata a inner core kha lo lak sakhi alo ni chu pa chu devil fairy angalang chu alo ni a heavenly emperor ni na ka chel nge yang alo ti chhur chhur malam pan chuan a kalve nga la chu illusion mun su a han thleng ve a fairy lord pa po khan engi mosian om tak hian mun pakha thi alo pan ding nga la wa shu lo langin anin nei na ni ang khan an lo om le a an lo hlim hlom hle a dartevory in heavenly emperor lan feng alo thlenge an ti chuan a ma a chuan alo om renga a hlim hle a chutia a mangai ber a han mu chu alam chu apana lan feng la chuan vo in hi kanin nei ni ani a hlim takin omang o alo ti a thil pek tur chu han doi chhuaka wa shu po chuan ole ti in alo hlim ve hle a ma se lan feng thil ken chu chem anga lowin thakin lan feng chuan hwa shu chu avit tamai hwa shu la chuan han soi mai tur she lo chuan ham hai tak chuan ama chu en ngoi ngoya a nu deuh chuan emperor lan feng le a chevel mi ti ho kha an tham ral ta veka a ril ru po ana hle ti chuan a chap vak vaka chu hmuna chang chuan lo chhuak le to in a pi a chuan chutia a chap vak vak lai chu fairy lord khan alo mu renga a ne na chuan han kala hwa shu peacock len mi he hmuna hian dan lowin insiam danglamin ilo lu ru a chu wang chuan thil poi takiti ani shem in nge yang ati chuan hwa shu chu alo thin rim hle a engwangin nge iti top ti in lan feng ne na kanin nei na kha zofel tur kan ni a sin ti in mitui tla chung chuan fairy lord chu a hau ta nge ka a hne na chuan kanin nei zuwa kanom dan tur te po ka sheman lawa sin engwanga khatyanga ron ti top ngei ni ti in zawa in twar vek don lan feng phuba ka lange yang ti in fairy lord chu aman beta ani la chuan devil pawari mangamo thil theilawani alo ti chuan hwa shu thin rim chuan chu fairy lord inner core chu la chhuakin ama a chuan a thun le a pon lama po yan suang le yan ki te hne na fairy realm mun then khat devil hawin an run be ti an lo shila chutakara hwa shu chuan in ti danglam theina anei ni ti an shat phei chuan fengin chu an ngai twa hle a yan ki chuan bamboo dragonfly mangkhan thu a thona fengin po chuan heavenly emperor sil omna chu alo thleng to a hnu deuh lok chuan hwa shu midang angalo in ti danglam kharon thleng ve in a hne na chuan a topa kan pahni che in kan thleng thei ta ati a fengin hne na chuan emperor sil chu idu chuan laki tum ma sa theyang ati a fengin ero chuan heavenly emperor sil chuan a master tur ama in athlang thei lom ti in ma se isoi angin la kan tum ma sa ange ati ve a akal ma ta bok chu veli athleng chep tia chuan hwa shu chuan run be thutin ma se fengin chuan lo sha sa ang mai chuan alo in dang ngal wata yan ki thil lo thon po chu alo thleng ve chia bok